Rintei Zunleng, Ziaktu, Lalrammawia Ngente. Rintei nen inpawh taka thu kan infah atang chuan ka rilru ka siam nasa em em a. Ka hlawh hmuh chhun ang ang te chu khawlin mamawh hun ka la nei ang ka ti a, zu pawh ka intlem phah nghal hle. Ka awm dan reng rengah chuan Rinteiin engtin nge min ngaih ang? Hetiang hian min hmuh sela min zahpui ang nge zahpui lovang tih hlir mai chuan ka ngaihtuahna a luah a. Ka kiang a awm a, ka chet velna zawng zawnga min thlawp tlat ni hian ka hre tlat a. Ka nun ka fimkhur ta riau mai a ni. Ka intiam ang khan an inah chuan len ve ngei ka tum ta a, inkhawm zanah chuan a awm dawn lo tih ka hriat lawk avangin inkhawm loh zan hun remchang ka dap a, zam lova ka hrilh lawk bawk a, kan va leng ve ta a ni. Luh chak hle mah ila an inchhung luh ka hreh zia chu nasa tak a ni. Ka thihna tur thang pawh ni se chutiang em em chuan ka dai per hrehin ka ring lo hial. Ka mitthla ah a chhungte min lo en dan tur ka ngaihtuah a, ni khua zawng a rei ve ta. Mahse, min hmuh ve leh ka chanchin chhe tak kha an hre chhuak leh dawn si. Zamlova pawhin a saseh chu a ngam bik chiah lo na a, thiante tan chuan eng pawh ka huam alawm tih ni awm tak hian kawngkhar a kik ta a. Lo leng rawh u, tih ri chu Rintei aw ngei a ni tih ka chiang khawp mai. Hawi chhuak ngam hauh lovin zam lova lut chu ka zui a, Rintei chuan, Zam lo, in lo len ve teh khiah, lo thu ru helamah hian, a lo ti a, ngawi rengin kan thu a, chutia kan thut fel chiah chuan Rintei u tlangval chu a pindan atangin a rawn chhuak a, min han melh zawk a, nel awm tak hian, In lo leng a ni maw? a han ti ve nghal mai a, zam lova chuan, Nia, hei kan rawn leng ve tawp mai nih hi, a ti a. Rintei hnenah chuan, Mami, khawnge ka nute hi? a han ti a. Ani chuan, Ka nu chu inkhawm, ka pa pawh committee daih a, Nanavi chuan lehkha zir, a ti a. A u tlangval chuan, Tikhan lo leng reng rawh u aw, Mami, ka va chhuak lawk ang e, a ti a, a chhuak ta nghal mai a. Ka huphurh aia an lo nel awm leh lawi si chu ka thaw huai mai a, mahse ka hmuh hreh ber a nu leh pa hmuh ka la bak a. A u chhuah hnu chuan Rintei chuan min han en a, inthlahrung deuhin min hria a niang chu. U Vawr, i va ngawi chawi ve, i duh lo chung chung a rawn hruai luih pek che a ni maw? a han ti a, ka chhan hmain zam lova chuan. Hreh teh suh ei, khaw en lai laiin min rawn sawm a, a la hma em mai ka tih pawhin an kawt velah tal khua kan nghak thim mai dawn nia a ti tlat a, chaw pawh ei mumal lovin ka rawn chhuahpui a nih hi a ti a, a nui tut tut a, kei chuan tifuh intih hmel tak hian nia Zam lova sawi ang chiah kha nia, kan ti ve vel a. Rintei awi lo hmel chu a hmuh nawm ngang mai. In fa in thu rual deuh ve, phut chhuah mah ni ula, lo len chu in va ve hrim hrim alawm, hreh hle mah ula, a han ti hmak a. Midang an awm lo bawk a, Rintei kiangah chuan ka va thu phei a, zam lova pawh ka zah duh tawh bik lo. Ani lah chuan min hmu lo ni awm tak hian inchhung chu an melh kual a. A tho va, thlang lam tukverhah chuan a zu tak vei thin a. Rintei chuan zam lova che vel chu a nuih tat tat a, chutah min han melh a, kei pawhin thlahlel tih hriat em em hian kan melh ve a, a nui sai a, a mit chuan min zai ralh a. Zam lova chu a rawn phei a, A van khawhar thlak ve, khawnge Rinte, in TV chu kan en zawk teh ang. I en hman loh hmel e mai, a han ti sak pek a. Ani chuan a han melh rum deuh a, zam lova lah chuan engah mah a ngai si lo. Remote controller chuan channel hrang hrang a hmet kual a, a hrang deuh hian a han thu sawn kher a, kan ngaimawh lem lo. Kan titi dun vak lo na a, kan rilru chu a inhmuhin ka hria. Ka hmangaihna leh ka thlakhlelhna chu a so but but hian ka hria a. Ka hmangaih Rintei chu ka en thin a, ka lung a awi a ni. Kan mit lah a intawng fuh thei em em mai a, chhuan lama TV kan en a, kan mit kan lak rual te hian kan lo inmelh leh thin. Rintei chuan inawm thawmhnaw t-shirt thawl lam a ha a, pawnfen fual a feng bawk a, vawthlep pan te hi a bun a. Ka kianga a thu chuan min ti lungawi em em a, ngawi rengin thu mah se ka thinlungah hian thu a sawi ring em em a ni. Ngawi renga kan thut hnu chuan, U Vawr, i hna lam te i tluang em? a han ti a. Tluang e, ti ila, rei thangin ka chhuak lo va, a ziahawm khawp mai. Aizawl hrim hrim hi chhuahsan rei pawh ka hreh ta, kan ti a. Min han melh a, duh em em a ka lo melh a hmuh chuan a sen deuhin ka hria. Nia, i inluahna ten fel bawk a, a nawm hmel ngawt mai. Aizawl pawh a ngaihawm sawt ang chu, a han ti zauh va. Sual lutuk suh, tih pahin a banah chuan ka han piai zauh va. Min rawn piai ve a tum a, ka lo man a. Ka kut a han man chu thlah leh mai phal lovin ka vuan ta reng a. Ani pawhin a kut chu laksawn a tum bik lo. A kut chu ka hum nel thep a. Ka intihuai a, a kut phah chu ka hmeh sak neuh neuh va, a kut zungchang che sep sep ka hriatin a kut zungchang karah ka kut zungchang chu ka rawlh a, kan inhmet dun ta nep nep a, a sat hian ka sa phat phat mai a ni. Zawi te hian, Rinte, ka ngai che sin, ka han ti phawng mai a, ani pawh chuan zam lova mitmei a veng duh tawh bik lo, kan tawng a zawi dun bawk a, kan thiana chuan a hre pha tak tak kher lo vang. Hre pha pawh ni se, kan pawisa lem lo. U Vawr, kei tak hian a sin ngai che. In lo leng har ka ti lutuk a, ka rilru te nuam lo va, ka rilru ka lo sawi chhuak ta mai kha. Ka inchhir hman ṭhel asin, ka van lawm tak, a ti sep sep a. I van inchhir leh hma dawn ve, kei chuan i vawi khat sawi kha ka ring hlel miah hleinem, ka han ti a. A hmel duhawm tawp chu ka han en a, a sam tla deuh chham mai te chuan rilru a va han hneh tehlul em. Thlahlel tih hriat tak hian min han melh a, ka kut chu a hmer salh salh a. Kan kut zung tang a insual a, lungawi hmel tak hian min han en leh vang vang thin a, kei pawhin ka thlir kham bik mawlh lo. Chutia kan in en veng veng lai chuan Zamlova TV en lai chu a tho thut a. Ngawi rengin a chhuak ta daih a, Rintei chu zah hmel deuh tak hian a nui siai a, keipawh ka nui ringawt. Ka thianpa hi chu fing ve deuh asin ka han ti a, ani chuan sen tan tan chung hian I zak thei lo ve a a han ti a, a biang mam hen mai chu ka han piai zauh a, a haw lo tih ka hriatin ka han chul a, a zak tih ka hre reng. Mahse, nuam a ti ve tho tih ka hriat avangin ka ban vei lamin a kawngah chuan kuah ti tih hian ka lamah ka pawt hnai a. A chang ve deuh hlek na a, a chang nasa lo bawk a, ka taksa si che chuan ka pawm bet a. Ka hmangaih che, ka han ti a, ka thaw chu a hul deuh hak mai. Ani pawh chuan min han melh a, hnai taka min en chung chuan, U Vawr, kei pawhin ka hmangaih che, a han ti ve sep a. Awm ngaihna ka hre tawh mang lo a ni ber e, pawm nawk nawk a, fawh nawk nawk tak ka nap a, mahse a lung ti awi loh palh ka hlau si. Hul deuh hak hian ka fawp ang che aw, ka ti ta ngawt a, a phu deuh hlekin ka hria. U Vawr, tu mipa mahin min la fawp ngai lo, a tha rih lo. Ka ngai chi che a, a tha lo vang, a ti a. Infawh ringawt pawh a hreh chuan ka ngaih a ti tha leh zual a. Thlahlel em em hian a biang chu ka biangin ka nul a. Mahse a awm lam erawh ka nek thei ta hauh lo. Ka hriat miah loh hian a lo inveng zel niin ka hria a, ka pawmna ban ka han tihsawn a, a awmbawr ka khawih fuh dawn nia a hriat chuan a lo insiam rem nghal zel mai hi a lo ni a. Kei pawhin fawh chak hle mah ila, a duh lo chung chu fawh ka tum hran lo. A rilru chu a thianghlim tih ka hria a, chutiang bawkin a taksa pawh. U Vawr, pasal ka neih hma chuan hetiang tak hian mipa lakah ka awm ang tih ka ngaihtuah ngai lo asin. Min ngai nep em? A han ti sep a. Ngai nep a, a tevin a hnai lo. Rinte, eng ang pawhin awm la, ka ngai nep ngai lo vang che. Min hmangaih hi ka lawm asin, ka phu si lo che a, ka han ti a. U Vawr, i ngeiawm thiam em mai. Phu loh hi ti chiah suh, min phu lohna ka hre lo. Engmah ka nih loh zia i hre chiang hle si a. A dik tak chuan ka phu lo zawk che sin, keimah zawk a nih kha inthup thei lo zawk, a han ti a. Hrilh ngam chei lang, hman hmanah ka hmangaih thu che hi ka hrilh tawh ang che. Min hriat hma daih khan asin ka rilru a i awm tlat tawh, ka han ti ve a. Lawm hmel tak hian a nui sei a. Ka van lawm tak. U Vawr, Pathianin ka tawngtaina a chhang a nih hi, a ti sep sep a. A hmui nel thep mai chu ka han khawih a, fawh ka chakna chu nasa tak a ni. I hmui nalh deuh khan min hmangaih thu min hrilh leh teh, ka ti a. Ani chuan, U Vawr, ka phu lovin min fak suh, ka zak a nia, a ti sep a, pangchang deuh hian, Maw, min hmangaih thu min hrilh leh teh, ka han ti a. Ka beng bulah hian, Ka hmangaih che, ka hmangaih ngawih ngawih che, a han ti sep mai a. An inchhungah kan awm tih pawh ka hre pha tawh reng reng lo. A zun chuan min phuar tlat a, he khawvelah hian midang an awm ve tih pawh ka hre chang tawh lo. Ka van duh tehlul em, ka duh ngawih ngawih a ni mai. Sawi ngaihna pawh ka hre lo. A hmel chu ka han en thin a, ka lung a awi a ni. Chutia inhnaih taka kan thut dun lai chuan a nau tleirawl lehkha zir chu a rawn pen phei tlat tlat a. Tlemin kan insiam rem hret a, a nau lo chhuak chuan, A u, ka mu tawh mai dawn, a rawn ti a. Chutah a u kianga lo thu chu min han en a, mak tih hmel deuh hian a ding a. A u Rintei chuan, Nanau, u Vawra nih hi, a han ti vat a. Nanaui chuan hmel hlim tak, mahse zah hmel tak si hian min han chibai a. Rintei nau chu ka hriat lawk loh vang a niang, ka la hmuhawm reng ka hre lo. Rintei chuan, Nanaui hi chu Shillong lamah lehkha zirin kan dah thin a, kuminah hian He lamah a lo chho leh tawh anih hi, a ti a. Nanawi a tih chu tleirawl chhang duh tak ngo lam a ni a. A u aiin a sa a tha a, a hmai a hlai bawk a. A hmel tha rauh hle a, a naupanna a la lang deuh bawk. Rei awm ve lovin, A u ka mu dawn nia, tih pahin an mut pindan lamah chuan a lut leh ta mai a. Nanawi mut hnu chuan ka bet ta lo deuh hlek. A nu leh pa an lo haw hman ka hlau a ni. Hmuh hun chu ka la nei dawn, tunah erawh hmuh ka la intiam thlawt lo. A nu leh pa hmuh hi thih hreh takin ka la hreh a, mahse ka huat vang a ni lo, ka tun hma nun khaw loh vanga hmuh hreh ka ni. Rintei hnenah chuan, Haw tum hnai tawh ila a tha ang, a vawikhatna a len rei chu i ning palh ang tih ka hlau, ka han ti a, ani chuan, Ngeiawm thin teh suh. Ka nin chei ring reng reng a mi? Nangman min ning tawh ni zawk lo maw? A han ti a. A ngaih la thei ang ber hian min han en haw a. Ka insum zo ta ngang lo. Ka duh ber leh ka thlak hlelh ngawih ngawih Rintei khabeah chuan dim tein ka dawm a. A phalna pawh dil hmasa lovin a hmuiah tak chuan ka fawp a. Ka hne dawk dawk a ni ber mai. A phu deuh aih a, mahse a tal chhuak bik lo. A hmui chu a nem thep mai a, maimi ching duh lovin a mit chu ka han en a, a lo ching a, a van tha chiang tak em. A hmai mam em em mai te chu ka chul pah a, ka fawp dek dek mai a ni. Khawiah nge ka awm tih reng ka hre chang tawh lo. Rei tawk fang kan infawh hnu chuan Rintei chu a harh chhuak thut a ni ang. Min nam sawn a, kei pawh ka harh chhuak nghal a. Inthiam lo tak, lungawi tak si hian ka han en a. A hmelah thin ur hmel ka hmu lo va, mahse, inthiam lo hmel erawh a lang. Chu chuan a ti duhawm lehzual. Ka ding a, kal mai tuma ka inher chuan Rintei chuan ka banah a han vuan a, min han en ran ran a. Hawihhawm nai tla cham hma hle mai. Min dil a ka phal lohna a la rei loh nen, a han ti a. A meng si deuh sep bawk a. Ka inthiam lo chu ka nui ringawt a, ani pawh chu a nui ta sai a. Ka inti huai a, a kawngah ka kuah a, ka lam hnaih theih ang berin ka pawm bet a. An kawngka lam pan chuan intineitu tak hian ka pheipui a, kawngka zawnah chuan fawh leh tumin Ka hmui chu ka han ti hnai a, ani chuan lu thing chungin a kut zung chal chuan ka hmui chu a lo dang a, mahse min dang zo lo. Thlahlel ngawih ngawih hian kan fawp lui leh hram a, a hmui che deuh det det pawh ka hria. Ka hmui ka han phawi chuan a zawng chhang chi lo ang aw, a han ti sep a, a harsa khawp ang ti ringawtin ka chhang a. A meng nur kara a hmel hlim chu ka hmuh ṭhelh hauh lo. Rinte, ka ngai dawn che, awm hlen ve mai ka chak, ka han ti a. Ani pawh chuan thu tak fet hian, U Vawr kei pawhin ka ngai dawn che, a zing thei ang berin lo len in tum dawn nia, a ti a. A kut nel thep chu ka vuan vawng vawng a, thlah ka van ui teh reng em. Ka chhuah dawn chuan a biangah ka han chul leh thuak a, ka kut chu a lo man a, a biangah chuan ka han hmet bet vang vang a. Ani, Rintei chuan min thlahlel ve tak zet a ni. Min hmangaih zia lantir a hreh hauh lo. Ka duhna a zual tulh tulh a, ka thlah tur chu ka khua a har ta ngawih ngawih mai a ni. An bathlar atang chuan ka kal liam tur chu min thlir vang vang a, mi hmuh hlau ruh ang reng tak hian ka ban ka han vai a, ani pawhin a rawn vai let ve a. Rintei ruang am duhawm tak ding zen zaih mai chu mitthla a hmuh zui reng tumin ka kal liam ta a ni. Ka hmui chu ka han khawih a, ka nui sak a, ka kut chu ka han en leh a, ka han hnim a, ka hmangaih Rintei rim a la nam chak chakin ka hria. Kawngpui ka han chuan chhuah hnu chuan ka han hawi kir leh a, an kawngkhar a lang pha tawh lo. Ka hmangaih Rintei ka hmu pha tawh lo. Kir leh mai chakna in min chhing thut a, ka inngaihtuah harh leh hman hram a, ka rum nghat a, hma lam panin ka kal ta zel a. Kawngsir dawr kawtah Zamlova chu a lo thu tung ran a, min nghahhlelh hmel hle tawh. I riak dawn emaw ka ti asin, a lo ti a, ka nui hul hak ringawt a. Ka riak tep a ni, mahni chauh chu ni ila ka riak hrim hrim ang, ka han ti ve ngat a. Zamlova chu a chek tlak a. Mi i mamawh dawn tawh lo hle mai maw? I la hre khawp ang, a ti hmak a. Keini pawh kan inchen nghal a ngaih mai si vangin rei vak lo kawngkamah chuan kan han thu dun a, cigarette leh kuhva te kan lei a, ei pah a cigarette kan han zuk vang vang hnu chuan kan inmang tha a, kan inchen ve ta a ni. Vawran Rintei nena an chanchin min hrilh lai chuan ka lo en reng a, a hmel chu hlim vangin a de sar sar hian ka hria. Mahse a hnu lawkah A hmel a lo dur a, rilru nat hmel tak hian a awm leh lawih a, hriatthiam a har khawp mai. Pasiam, Rintei nen kan inhmangaih dan leh kan induh tawn dan hi i lakah zep ka tum lo. Rintei hi beiseina sang tak min petu leh beidawnna thuk tak min thlentu ni ta tlat mai a. Kan inkar thil vanga ka nun a lo chhiat chhoh dan te pawh hrilh vek che ka duh a ni, a ti a, kei chuan, A tu chu nge i nun chhiat chhan? A chhungte nge Rintei? Ka han ti a, Vawra chuan Rintei chu a chhan hle tih hriat tak hian, Pasiam, Rintei chu ka lakah hian rinawm lovin a awm ngai lo va, a awm bawk hek lo vang, a ti hrawk a, a ngawi vang vang a, A chhungte vang a ni, a ti hmak a, kei chuan, Ngawi teh Vawra, han chhut ve vang vang la, a chhungte thiam loh nge ni ber a, nangmah thiam loh tih i chhut ngai em? Ka han ti a, ani chuan, Pasiam, a chhan bul ber chu ka zika bul lutuk hi a ni phawt a, a dawt leh ah chuan an makpa tan ka hausa tawk lo hi a ni. Chu bak chu Rintei min hmangaihna tlang atang hi chuan an makpa tana ka tlin lohna engmah ka hre lo, a ti hmak a. A nih leh farnu emaw fanu emaw nei ta la? Khawsak tha pawh ni lo, nitin a inhlawh fa, zu he em em, khawlaia vak vak ringawt mai ngaizawng ta se, hlim leh lawm takin i pawm thei angem? Ka han ti ve khauh a. Kohhran upa Kristian chhungkua inti chu ni ve ilang, misual pawh ni se, mi tlatah pawh ni se ka hmangaih ve ang. An hmangaih lo che tihna ni chuang em ni? Misual hmangaih leh makpa tana duh chu a inang thei dawn em ni? Pasiam, i hre lo a ni. Rintei chunga ka awm danah hi chuan ka inchhuang ve asin. Amah Rintei ngei pawhin a sawi fo. An fanu chunga ka sual loh zia kha han hre teh se la aw. A han ti hram a. Kei chuan a hma aia ngam deuh zawk hian Vawra ngaihtuah chiang teh. Tunge a hmangaih tak tak lakah sual ang? Rinte hi i hmangaih tak tak avangin a chhiatna tur i duh lo tihna a ni mai a. A nu leh pa ten i chunga an rilru put dan nena khai khin fo khan awmzia nei miah lo, ka han ti a. Ka thusawi chu a pawm lo tih hriat zet mai hian a han ner a. Sawi mai tur a hre lo tih erawh ka hmu chiang ngang mai. Fa i la nei lo va, chuvang chuan miten an fate chunga an rilru put dan i hrethiam lo mai mai a ni, ka han tih chuan a vir deuh zawk hian ka hria a, teng deuh hian, Pasiam, ka hriat loh lam thil hlir sawi teh suh, Kohhrana inhmang, up lutuk. Khaw hawi zau si lo. Tisa mi lutuk an nih vang zawka min hmu si ta. Min ngainep an ni. Rintei nu leh pa te ni lo sela chuan aw! A han ti vang vang a. Kei chuan rang deuh hian, Engtin nge i tih ang? Ka han ti a. Ka cho phawk hi a ni hrim mai. Ele tisa mi ti tuar khawpin ka hnek tawh ang mawle. A tirah ka zah teh lul nen a tenin ania ka ten tawh ni. Sawmi te nupa sawn vanram an kai anih chuan hremhmunah ka chhuk thlak san hmak ang. A ti ta chiam chiam mai a. Vawr a inhrosa chuan ka nuih a ti za ru deuh tlat mai a. Ka nui chhuak lo na a, ka hmui leh ka mit atanga ka nuih zatna lo lang chu a hmu thelh hauh lo. Pasiam, ka fiamthu miah lo nia aw. An mi han tih dan chu hria la chuan mak i ti ang. Kohhrana inti thupui fun a. Rawngbawltute hi i hmu tak thei tawh ngai hauh lovang te chu a la ti ta deuh deuh a. Vawra chu a thin ur chho zel dawn tih ka hriatin chutiang an duh loh che chuan an fanu chu i ban hmak mai lawm ni? Chutah chuan tunge inhremna theih a, a tu zawk nge rethei chu an hria ang a, an inhmu chhuak mai ta lawng ka ti a. Vawra chuan mak tih hmel deuh hian min han en a, a lungawi lo chu a lu a han thing nar nar a. Ka beisei hauh lova thu tak hian Pasiam, Rintei chu engti kawng zawng mah a ka then theih loh vangin lawm hetianga ka awm ka thei lo. Mahse, ka thu a ni si lova a ti tlawk tlawk a, Rintei chu a hmangaih tih ka chianpui ve khawp mai. Chuti nih si chuan i ru hmak mai lawm ni? ka han ti a, Vawra chuan Chei leh! Pasiam, i van ti mak ve. Ka sawi kha i la hre reng em? Mihring hi kan tha tak tak thei lo ka tih kha. Nang pawh i tisa mina a chhuah leh tak kha. Mi han ti salh mai a, ka dang chiang ang reng hle mai. Mahse, ka nui erawh a za ru hle tlat. Ka nupui te chu ruk ngai hek lo, i tan alawm ka sawi. Ka han ti ve mauh mai a, Vawra chu a nui ta huk a. Tak tak a, Pasiam, Rintei nena kan inkar thil hi i hre chiang lo a nih hi. Thawnthu tam tak sawi tur ka la nei asin. I ngaihthlak peih dawn phawt chuan a han ti ta lawi a. Kei pawh chuan, E, ngaithla peih teh meuh mai, i duh chen chen sawi rawh, ka ti a. Vawra chuan an chanchin kal zel chu min hrilh leh ta a ni. Rintei ka duhna chu a zual tulh tulh a, ka dinhmun a hre chiang a, min iai chuang lo tih ka hria. Ka nupui ni ngei tura ka suangtuah phei chuan ka hlim ru em em a, ka hmangaih a, ka hmangaih zual zel dawn tih pawh ka hria. Ka rim hmasak ber chuma ka han fawp ta mai kha ka ngaihtuah let khan ka ngaih a tha tawlh tawlh mai a, a khawsak danah khan tlangval dang lakah khatiang khan a la awm miah lo tih ka chian em vang a ni. Thianghlimna lalnu a ni. Ka han in en hian a lakah ka tling lo tih ka hria a, mahse ni chuan tlingah min pawm si. Ka pheikhai a zang a, ka hnathawh reng reng a nuam vek a. Ka kiangah Rintei chuan a hmangaihna zunin min chenchilh reng tih ka hriat vang a ni. Kan chanchin hi thui tak sawi tur ka nei a, mahse ka han kai tawi ange. Kan len hmasak ber atanga thla khat vel ralah zam lova a hman loh avangin keimahin ka va leng leh a. Hemi zan hi chuan kan kal hmasak ber zan ai chuan ka tlangnel tawh a, a chhungte pawh lo awm se zahah ka lak vak tawh ka ring lo. Mahse ka han luh chuan a nu leh pa an lo awm tih ka hre chawp chilh a, kir leh in awmzia a nei dawn lova. A nih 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 mai tha berin ka hria a, zahah ka la duh ta vak lo a ni. Rintei chuan a nu leh pa te chu min han hmel hriat tir a, anni pawhin tha tak chuan min be ve mai. Mahse, kan titi mai mai laia Rintei pa in mak tih hmel taka min lo melh ru reng leh a fanu a han melh dan chuan ka ngaih a ti tha ta lo tawp mai a. Ka hlauhthawn ruk chu a takin a thleng dawn ta tih ka hria. Ka awm a nuam thei ta lo a ni. Engmah zawng an sawi lo. Mahse, an mitmei chu ka hrethiam nasa mai si. Rintei pawhin a nu leh pa mitmei chu a hrethiam khawp ang a. Mahse, nula fing leh fel, min hmangaih em em tu a nih tlat avangin ka awm nawm loh a hlo avangin a chetzia leh a hmelah a tilang duh lo mai mai niin ka hria. Ka ke te chu a zawi ngawih ngawih in ka hria a. Ka ke nghahna zawn chhuat te chu a su dup dup hian ka hre bawk. Ka mitthla ah an kawm chhak a thian pazam lova nena kan chet chhiat lai te kha a lo lang a, ka zak thar leh ta em em mai a ni. Pa berin committee a neih loh zan ka tawng chu hrehawm ka ti a, Kohhran hmeichhe inkhawm zan ni se, a pa chu thusawi a an sawm zan ni se, a nu chu chairman ni bawk se ka ti ngawih ngawih mai a ni. Ka thu lah a awm der si lo. Ka hmangaih thu hrilh chak a ka va pan ruak ruak Rintei lah chu ka inthlahrun luat a, en pawh ka en ngam ta mang lo va, a hmel duhawm leh ngainat awm ka mitthla a lang reng thin chu. A tha nge a chhia tih pawh ka thliar hrang hlei thei tawh lo. Ka thu ni se a nu leh pa chu mu turin ka tir daih tawh ang. An ni lah chu mut chu sawi loh, fim zetin an thu khur mai bawk si a. Ka len hmasak ber zana ka kham loh tehlul nen chumi zan zet chu rei ka van ti tehlul em. Ka haw thuai chuan Rintei rilru a nawm loh ka hlau si. Ka awm rei luat chuan a pa in Mami, lo va mu la, kan menpui ve thung ang e, a tih mai ka hlau bawk si. Awm ngaihna reng ka hre tawh lo. Dik tak chuan kan zu rui han phur leh tal hovin nula te kan kawmin dai thim lai lai lo panpui tawh thin mah ila. Ngaihzawng tak tak ka neih hmasak ber chu Rintei hi a ni. Chuvang chuan a lakah ka phut sang a, kan inkara harsatna awm chu ka hrethiam lo a ni. Min duh vak lo tu lo tawng ve fo tawh chu ni ila, a nu leh pa mitmei pawh chu ka tuar thiam viau tur a ni a. Zam lova tel se zawng tawngna tur pawh a awm tur a nia. A hmaa a awm ve loh ka chhawr em em zam lova chu kan kiangah thu ve se ka ti vang vang mai a ni. Darkar khat vel awrh ka thu ang tihah chuan ka chauh chhuan lamin haw tumin ka ding ta a. Rintei chuan, A la hma lawm u vawr, la leng rih rawh, a han ti kam tha a. Kei chuan, A, ka chau em mai, mut hma tha zawk e, ka hawna tur a hla si a, ka ti a. Ka rilru chuan Rintei bula thut chu ka la chak ngawih ngawih si. Ani pawh chuan min han ui beh teh chiam chu a ngam lo, a ding ve mai a. A din pah a nuam lo tih hmel taka a nu leh pa awmna lam a hawi zawk chu ka hmu hman mauh pek a. Kawngka ah pawh pen chhuak ngam lovin min thlah a. Mangtha pah a Rintei hmel ka han melh zawk chu hrehawm ti hmel, nu leh pa mitmei veng si, min thlahlel hmel si chu ka hmu chiang ngei mai. Ka thinlung hi a khawih sawk mai a ni. Ka ding deuh dat a, ka rilruah sual a lo lut thut a. A nu leh pa hmuh lai ngei a han fawh ngat chakna rilru ka pu thut a, mahse ka inngaihtuah harh leh hman hlauh. Rintei rilru nawm nan tiin ka han nui a, ani pawh a ngui hmel phenah chuan a nui kiai sek a, ka kalsan ta a ni. An kawm chhakah chuan ka han ding leh deuh dat a, an fanu an zilh leh zilh loh hriat chak, hriat hlau bawk siin ka beng ka han chhi deuh a, an thawm hriat thei a ni lo. Ka inseh ruh a, ka kut ka hum ruh bawk a, ka khur ngat ngat mai. Rethei hi ka inti leh ta em em mai a, mahni inkhawngaihna leh inlainatna in ka khat a. Mi awm thei leh hausa kohhrana inhmang chu ni ila, khatiang hmel kha a nu leh pa khan an pu lek lo tur ka ti a. Tih thei a zeng nei si lo hian Rintei te in lam chu ka hawi a, Farisai. Ka han ti sap a, mahse a chhunga cheng ve Rintei rilru thianghlim leh tumah hmusit ngai lo chu an chhia ka lawh tel a ka hriat avangin inthiam lohna rilru ka pu nghal zat a, Rintei chu engti zawng mahin an chhia ka lawh phal lovang, ka tan engkim a engkim a ni si a. Chumi zan ka haw chu kalkawng tluanin ka inngaihtuah lungpuam a, insual chak deuh tawng ila chuan I he lovin ka insualpui duh awm e. Ka lungte chhuih te chu a pet hian ka pet leng lawng lawng mai a, ka thlen chin pawh ka hre lova, in ka thlen pawhin ka muhil thei lo reng reng. Mahni inkhawngaihna in ka khat a, he khawvelah hian mi pangai anga min pawm duh tu tumah hmu tawh lovin ka inhre bawk a. Ka khua a har ngawih ngawih mai a, vanlaia tla ang mai nia inhriatna ka nei bawk. Chhungkhat laina belh tlak chuanpui tham neiin emaw chhungkuain Aizawlah hian cheng ila chuan Rintei chhungte min ngaihdan pawh a dan ka ring a. Mahse chung lah chu vana rah ang mai a ni tawh si. He khawvelah hian thisen zawmpui ka nei tawh lo va. Ka sapial tlat mai mai tawh a ni. Rintei ka ngaizual em em a, amah avang hian ka nun pawh siam that tumin rilru ka siam nasa hle a, zu pawh ka intlem phah tawh hle. Chutih rual chuan beidawnna in min tuam a, a nu leh pa hmel atang khan ka tan ngaihthatna tur a awm mawlh lo tih ka hre chiang si. Ka hmangaih ka neih theih loh chuan khawvelah hian dam chhan nei dawnin ka inhre lo. Mi ta ni tur chuan ka phal thei dawn lo. Aw Rinte, i hmel hian ka nun hreawm tak hi a thawi dam thin a. I hmangaihna mitmeng khan kei mi riangvai hi min hnemin min thlamuan thin asin. Hmanhmawh taka lo tlan ri ka hria a, mi biak ka chak loh em avangin ka haw ang reng khawp a, kawngkhar a rawn kik dat dat a, ka hawng mai lo va. U Vawr, han hawng thuai teh, ka hmanhmawh lutuk! A rawn tih chuan Sangtei a ni tih ka hria. A aw atang chuan eng thil emaw tak awma ka hriat avangin rang takin ka zuang tho va, kawngkhar ka va hawn a, Sangtei hmel ka han hmu chu thil eng emaw tak a thleng tih ka hre thei nghal. U Vawr! U Vawr! Nimin khan ka pa lungdai lamah kal a, zanah a rawn haw tur thu a sawi a. Nachin lawk khan Selesih kiangah an department gypsy in an accident a, Durtlang damdawiin an dah ni awm e. A rawn ti ta. Hmanhmawh takin ka hmai ka phih zawk zawk a, Sangtei pawh chu an in lamah a tlan chho leh nghal a, kei pawh ka insiam sawk sawk a, ka tlan chho ve nghal. Hmeichhe rual deuh mai an lo ni bawk a, an hlauthawng chu an lo meng sen teuh hlawm. Ka theih ang angin ka thamuan a, damdawiin a tlan nghal turin taxi hman tur kan ngaihtuah nghal chuk chuk a. Thenawm khawveng te pawh chanchin hriain an lo tlan khawm a, phone a rawn be tu ber lah a phone number an lo zawt hman lo va, thu han zawh chian leh ngaihna a awm tawh si lo. Ngaihdan leh rindan sawiin an ri mam mam a. Sangtei te chhungkua leh kei chu Durtlang lam panin kan tlan chho ta nghal a. Parina chu operation theatre lamah an lo la lut daih tawh a lo ni. A hmel pawh kan hmu mai lo. An driver chu a ban ruh a tih avangin a lo mu reng bawk a. Zing lamah na chhuakna ah an lo chiu vangin a harh ang reng hle a. An chet sual dan a hriat chin chu hetiang hian a sawi. Lungdaiah kan department bus chhia a tang tlat mai tih hotuten min hrilh a. Siam tha tura tlan nghal a ngai an tih avangin nimin khan Parina nen hian kan zu kal a. A part ken kim loh kan nei avangin theih ang anga siam pahin kan nghak a. Rin aiin kan siam rei ta a, han je em chu Purina hian a hreh si a, zan dar 12 velah kan zo fel a. Purina chu a inkhawih berh nasat em avangin hotel ah tui kan lawm tir a, a han inbual te te a. Kan rawn chhuah chuan zing lam dar khat leh chanve ri tawhin ka hria. Chhum a tam hle a, muangchangin kan lo tlan haw a, chhum a chhah lai phei chuan han din leh ren rawn tum kan nei. Pu Rina chu a hmanhmawh hle in ka hria a, mahse min nawr duh bik lo. Sihphir kan pel a, kawng chhuka kan tlan lai chu ka mut a chhuak ta deuh tlat mai a. Kan han thlen dawn hnaih tawh vang erawh chuan chawlh rawt duh lovin kan thlen thlak theih mai ka ring a. Ka mit vun chung lam hi a rit em em mai a, tum khat phei chu ka chhing deuh sekin ka hria, mahse ka harh leh nghal zawk a. Kan inthiar a, pawn lama thlifim kan han dawn chuan ka harh leh deuh mai a. In lama hnai tawh nen chawl rei lovin kan tlan leh ta a, Selesih thlen dawn kawng chhuk lai takah khian engtik laiin nge ka mutthilh pawh ka hre lo. A steering ka bawh hnawp mai a, Pu Rina han au tuar hi ka hria a, ka han harh chuan kan lo lum thla bawp bawp tawh mai a ni. Pu Rina chuan, Zara, nghet deuhin a steering kha vuan tlat rawh, mi han ti a. A thu awih chuan a nghet thei ang berin ka vuan ta ngawt a. Kan lum thui fe in ka hria, lei kan han delh chawrh chu Ka mit deuh sulh a, ka theih tawp a ringin, Pu Rin! tiin ka han kau a, a reh hmiah mai a. Khualah a thim ropui mai si. Ka vel ka han dap dawn a, ka ban chu a na zawk a, ka chhip a vit ngaih mai. Che hlei thei lo chuan ka thaw hawk a, ka mu ta reng a. Ka mit chuan thim zingah Pu Rina chu ka han zawng a, ka hmu ta reng reng lo mai a ni, a han ti a. Police pakhat. He chetsual report hria a lo han enfiah tawh tu lo awm ve reng chuan ani chu motor in a vawrh chhuak daih alawm, kan han zawng rei hle nghe nghe a lo ti a. Driver zara vek chuan ka banna lutuk chu gypsy atanga chhuak thei si lovin. Nikhaw hre lovin ka lo lum reng a niang. Min rawn tanpuitute thawmah ka harh ve ta chauh a ni, tiin a sawi. Police vek khan an lum thui khawp mai a, an lumna lah chu a kham ropui si. Fit 300 zet chu an lumin ka ring. An chuanna gypsy pawh a che hneh khawp mai. Selesih khawtlang an che rang hlauh va, khawvar hmain kan inla chhuak fel thei ta hlauh a nih kha, a lo ti bawk a. Purina nat dan chiah an la hre lo. An rin dan chuan a lu a sawh niin an ring a, a bekah duk deuh chur a awm bawk a, a taksa pilh deuh hrit hret vangin thisen zawng a chhuak ve nial awm e. Kham panga lungpui inchhawng to lurh mai kiangah nikhaw hre lova a lum reng chu an zu hmu a ni. Inzaina pindan pawnah chuan Nuthani te nufa za nen chuan kan thu a, kan awm reng a nuam thei lo. Inzaina pindan kawngkhar lo inhawng ri kan hriat chuan kan thu chu kan lo ding hman ziah a, mahse parina reng reng an rawn nawr chhuak thei si lo. Doctor leh nurse hmanhmawh taka lo kal hlawk hlawk thawm kan hriatin kan ngaih a tha lo va. Thin a phu dup dup a, Sangtei te unau za chu ka kiangah an thu a, an ding leh a, an mittui a tla fap fap reng mai si a. Theihtawp chhuahin ka han hnem thin a, thlamuantu nih ka tling lo tak zet a ni. Nuthani hmel phei chu a dang del mai a, a fate han uap lum tur chi a ni lo reng reng a. A kianga ka va kal chuan a tih ngaihna hre lo hian ka banah a lo hmer chawt a, sawi tur a vang duh khawp mai. An zai rei tak em avanga intipa changin nurse kan hmuh remchan chu ka han zawt ta chawt mai a. Nurse chuan, A hliam vang khan zai chauh ni lo, scan te a ngai a, chuvang chuan midang zai ang chuan an zo lawk lovang, a han ti a. A na viau tihna em ni? ka han tih chuan nurse chuan, A chhung hnai i ni em? tiin min zawt let a. Kan inlaichin dan ka han hrilh chuan min kai hrang a. Doctor te sawi dan chuan a lu a sawhna hle a, chuvang chuan a lu ruh zai mai an ngam rih dawn lo va, eng emaw chen chu an en thla dawn a ni awm e. Tunah hian ICU ah an dah a, khawih pawh an la khawih lo. Nikhua a la hre lo va, an ngaichang rih phawt a ni, a ti ta a. Sawi tur a van vang tehlul em. Nuthani chu ka han melh a, Sangtei te unau ka han en leh chuan ka lainat lutuk chu awm ngaihna ka hre lo. A pa chu thi ta mai se engtin nge an awm ang le? Keia pawh hi engtin nge ka awm ang? Nurse awmna atanga ka chhuah veleh Nuthani chuan min rawn pan nghal vat a, Engtin nge awm an tih? a rawn ti ta khauh mai. Nurse nen kan inbe lai leh min kai hrang lai kha a lo hmu ve reng lo niin ka han ngawi vang vang a, ngaih a tha lo zual mai mai dawn tih hriain Nathan, an la ngaichang rih phawt a ni awm e, zai pawh an la zai lo, ka ti ta phawng a. Nathani chu a then bawi a, a hmel tha takah chuan beidawng hmel hi a lo lang a. Thlaphang hmelin a rawn chilh leh a, hmuh a hrehawm khawp mai. Romolin a hmai a hup a, a insut a. A hmai chuan ka awm a rawn nawr ngawt ngawt mai a, ka tih ngaihna hre lo chuan a lu chu ka lo chul ve ringawt a. Ṭah hmuam teuh hian. A hmel tal chu hmu thei la tha tur, an phal mai lovang maw? a han ti a, chhan ngaihna ka hre lo. Ka tih ngaihna hre lo chuan nurse kha ka va pan leh chawt a. Ani chuan, A chi lovang, thawm ten neih phei chuan doctor in an rem tih ka ring lo. Duh leh doctor lo chhuah hunah lo sawi chin ta che, min ti a. Zing atanga damdawi in a awm mah ni ila, chu chhun fak hunah pawh Tuman rilṭam kan sawi lo. Mahse, Sangtei te unau kaw ruak lutuk tur ka ngaihtuah avangin damdawi inkan chinah ei tur ka va lam a. An ei duh lo na a, tlem tal ei tura ka tih avangin tlem a zawng chu an han ei ve a. Mahse, puarna tham a ni lo. Nuthani phei chuan a eiin a ei lo hrim hrim. Nakinah chuan doctor pakhat chu ka va pawh leh ta ngawt a. A hmel hmuh ve hrim hrim ka va dil chawt mai a ni. Doctor chuan, ICU a awm te hi chu midang hmuh tir rih loh hi kan duh dan a nia. Mahse, chutiang a nih si chuan pawn lam darthlalang phen atanga en kan rem tih mai loh chuan mahse thawm an chhuah kan rem ti dawn lo a nia, a ti ta hlauh mai a. Sangtei te hnenah ka va sawi chuan hmanhmawh takin kan phei a. ICU-a an dah, an pa thi chhawng a lum reng chu en turin kan kal ta nghal a ni. Pindan thianghlim leh fai tak mai, uluk em em a enkawl. A hma lam bang darthlalang hlang a siam chhungah Parina chu an lo mut a. A hnar te, a ka ah te chuan dawt a lo invuah a. Oxygen bur pawh ka hmu nghal. A lu an tuam tlat avang leh a taksa chu puana an khuh avang chuan amah hresa tan lo chuan tunge a nih hriat rual a ni lo. Nikhaw hre lova pa ber let reng an han hmuh chuan Sangtei te unau leh Nuthani chu an insum zo lo. An inhnit leh faih faih a, an lut thei si lo. Lainatna a khat Hamhaih leh thlaphang em em hian pa ber chu an en thap mai a ni. Nuthani insum zo lo ṭeh deuh hak an han hriat chuan doctor chuan hawihhawm tak hian, Sawti saw ni mai a, hmuh tur teh chiam a awm rih lo bawk a, inthiar fihlim tawh ta mai che u, ngaihtuah suh u, Pathian zarah a rawn harh chhuak leh thuai mai ang, a ti a. Hreh takin kan chhuahsan ta a ni. Chumi ni leng leh zankhua chuan damdawi inah kan awm reng a. In lam ngaihsak hman pawh kan awm lo. A chanchin ngai changin kan thu tlawk tlawk a, thenawm khawveng te pawh a chin ngaihvenin an lo kal a, a thawhna department lam mi te pawh an lo lang bawk. Chutiang chuan Parina chu beiseina tlem nen kan nghak ta ngawt ngawt mai a ni. Kal thut thei reng a nih laiin a marphu leh a BP chuan ziaawm lama pan tih thu kan dawn chuan Kan beiseina a sang hle. Mahse, khawih chet mai ngam a la ni chuang lo, biak theih a la ni lo bawk. Sangtei te unau chu an in lamah ka hruai thla a, Nuthani chuan haw a duh mauh lo avangin chhoh leh thuai tumin kan haw tlak zan a. In kan han thleng chu Sangtei te unau chu an lung a chhe thar a, an han tap deuh hak a, mahse theihtawpin ka hnem a, an ziaawm ve leh ta mai a. An unau tap thawmah Parina chu a thi ta mai emaw tiin thenawm khawveng an lo pung khawm a, thil awm dan an han hriat chuan an titi ta laih laih a, Sangtei te unau hnem chuan rei vak lo an thu khawm a, hahdam tak leh ngaihṭha taka mu turin an hawsan leh ta hlawm. Kan ina han riahsan chi ni ta nghal lo chu Sangtei te unau room chhunga khum awl pakhatah chuan ka mu ve ta mai a, dik tak chuan sum leh pai ka nei tawh mang lova. Inhlawhna tur hma bak lah ka la nei chun mai si. Ka mang a ang ru hle a, kawng danga han pen san theih a ni mawlh si lo. Parina ka ngaihtuah bawk si chu ka mu thei lo va, ka let ka let mai a. Sangtei te unau erawh an chau tawng khawng tawh aniang. Vanneih thlak takin an mu chiah chiah a. Parina chu CT scan te, X-ray te an han tih chuan A lu ruh chu a keh a ni tih finfiah a ni ta a. A insawhna a a bek dam pawh chu a na tham hle a. A taksa dang erawh a nunna atana hlauhthawn awm khawpin a na lo. A zia awm mah ti ila han biak a, han tawng thei zia zang a ni lo va, a nihna takah chuan kal thut thei reng a la ni. In lama awm hman mang lo khawp a, Parina buaipui a durtlang damdawi ina hun tam zawk kan hman laiin Pathiani tlai khat chu zam lova leh Rintei an lo lang hlawl a. Rintei an han hmuh chuan Sangtei te unau pawh an hlim ve phah deuhin ka hria. An lo hmelhriat tawh sa a nih bakah an thlaphang a talangin anmahni ngaihtuah a lo kal te an ngai em em tawh mai reng a. Rintei nen chuan inkawmfalna hun rei lo te kan nei a, chumi tum chuan a hmelah dik lo deuh awmin ka hre tlat mai. Rinte, i hriselna tha lo nge? Thil dang vang? I hmel a dik tlat lo, ka han tih chuan a ngawi deuh vang vang a. Rintei chuan ngawi rengin ka kut a rawn vuan chat a, min han en a. A meng tla deuh rep chu ka hmu chiang kher mai. U Vawr, ka ngai lutuk che a, ka ngaihluat vang che hian ka nun pawh hi a hlim tak tak thei lo a ni ber mai. Ka awmdan hi mak ka ti a ni, a ti a. Kei chuan chumi piahah chuan hlim lohna chhan neiin ka hre tlat a, han zawh dawt chu ka hreh ve si. Rinte, kei pawhin ka ngai em em che alawm, rawn len leh pawh ka duh a, mahse ka han ti a. Ani chuan hrethiam takin min en a, a mit a la sawn vat a, a thaw hap a, A buaithlak a ni tiraw? a ti ta hlawl a. Amah vek chuan, U Vawr, hmanzana i lo len ṭum a ka nu leh pa ten an en dan che kha ka hai lo va, nang pawhin i hai ka ring lo. Mahse, eng pawh kan chungah thleng se ka phatsan ngai lo vang che, a ti ta a. A nu leh pa kam khat a tawk tih ka hre thei ta. Ka lo rinruk ang chiah kha a ni. A aia nghet hian min han hmer leh vang vang a. Min hmangaih tih ka hre chiang leh zual. Rintei nen chuan tawng lo mah ila. Kan rilru a inpawh em em a, sawifiah phak loh kan chhungrila inhmangaihna hrui inthlung chu kan vawikhat inkhawih hlek pawn kan hre dun thin. Rinte, min phatsan lovang tih ka hria. I nu leh pa te tan pawha mark pa nih tling turin ka inbuatsaih reng a. Ka nun hlui avang khan an tan mi it awm ka ni lo tih ka chiang a. Chuvang chuan i nu leh pa rilru put hmang pawh ka hrethiam. An rilru erawh ka la hneh mawlh ang, kan ti ngawt a. Rintei chu hlim takin a nui sei a, ka han en a, duat taka han pawm a, han fawh vawng vawng mai ka van chak em. Mahse, chutiang tihna hmun a ni hlawl si lo. Hlim takin awm tum rawh aw, ka lo len leh a rem dawn rih si lo va, min hrethiam a niang chu. Ka han ti ngawt a, Rintei chu a ngawi vang vang a. U Vawr, ka hrethiam alawm. Lo leng tho la chu ka duh a, eng ang pawhin min zilh mah se ka rilru a danglam dawn chuang lo va, kan inhmuh khat leh lek phei chuan ka tawrh hi a na zual dawn asin, a ti a. Inkhawm leh thil dang tih pawh hi ka tui thei tak tak tawh lo. Pathian hi ka hlat tial tialin ka hria. Hrehawm ka tiin Pathian laka ka inthiam lohna hian ka chhungril nun hi a khawrh a. Mahse, U Vawr, ka thinlung ata mit khap kar teh pawh hi i bo thei si lo, a ti leh a. Ni lo ve Rinte, chutiang tur a ni ngai lo. I nu leh pa thu chu i awi tur alawm. Mahse min kalsan turin an ti ngei dawn si che a, ka han ti a, ka aw chu a nem zan lo. Rintei chuan, U Vawr, chutiang dawt zawngin min ti lo. Mahse, kawppui tur thlan fimkhur a tul thu te, mite ngaih a mawi leh nu leh pa te duh dan ngaih pawimawh a tul zia te min hrilh a. An rilru takah chuan kan inngaihzawn hi an hlau va, mahse, kan inngaihzawn leh ngaihzawn lo erawh an la hre lo. Hrehawm ka tihna em em chu an mitmei hi a ni. Ka nu phei chuan hmangaih takin a rilru dik tak min hrilh a, a saseh han thleng tak tak dawn sela chuan kan inkarah hian harsatna a thleng dawn tih erawh ka hre thei a ni, a han ti a. Engtin chiah nge a nu leh pa chuan min sawi tih zawh pawh ka tum hran lo. An mi sawi dan tur awm ka hrethiam vek. Khatiang khawlai mi lutuk buaina siam pawh hreh lo kha, thiana kawm tlak pawh a nih loh kha. Nula i ni a, i thian kawpah fimkhur rawh. Khawlaia tal pawl mai mai mi kawp phei chu i rawngbawlna nen a inhmeh lo. An ti ngeiin ka ring. A dik a ni, Rintei, Kohhrana a kul a tai atang, hmel tha leh duhawm, nungchang tha si, rawngbawltu a inchhal ve nula dangte ang lova a tak taka Pathian rawngbawltu, nula piangthar dik tak leh kei, zu in mai pawh hreh lo. Khawlaia buaina chawh chhuah mai ching, khawsak lamah lah engmah hnem hnan tur nei lo han inkawp chu Rintei tan chuan chhiatna bak ka thlen dawn lo tih an hre chiang hle a ni. Anni lah rawngbawl tu chhungkua, Kohhran leh khawtlang pawhin an zah an ni si a. Min hmangaih tih hre reng mah ila, Rintei fiah chakna ka rilruah a lo lang thut a. Rinte, i chhungten chutianga min duh si loh chuan Thui kan thlen hmain kan inkar hi tih tawp thai ti mai lo maw? A ngam loh zawk tur chu ka ni na a, i tana tha berin ka hre tlat a ni, ka han ti a. Rintei chu a phu zawk a, mak tih hmel deuh hian min han en a. U Vawr, i rilru tak tak em ni sawi? Inthen chu i duh tak tak em ni? Kei chuan ka thei lo vang, a han ti a, a kun nghal ngai a. Ka han en thin a, ka lung a awi tak zet a ni. Min phatsan dawn lo tih ka chiang a, ka hlim em em a, ka lainat bawk si. Belh tlak leh innghahna tlak ni ila chu tha tur hi a nia le. Rei fe kan ngawih leh hnuah chuan Rintei kut chu ka han vuan a, Rinte, Engtik lai mah in then che hi ka zuam ngai lo vang. Ka hmangaih che a, ka hmangaih reng ang che, ka han ti ta a. Hahdam ta huai tih hriat tak hian Rintei chuan thaw ka han la a. A mit chu a de ser ser a, a nui sai a. U Vawr, eng pawh ka chungah lo thleng se, ka phatsan lo vang che, a han ti ta sap mai a. Fianrial chu ni se, ka pawm ang a, ka hrawm nawk nawk ang. Ka hmangaihna chu lui angin a luan hian a luang but but hian ka hria a. I tel lovin ka dam chhung ni ka chhiar ang maw? Ka thei lovang. Ka hmangaih si che a, ka han ti a. Ani pawhin rang takin min chhang let ve nghal zel a. Hmangaihtu nih kan inchuh a, kan taksa chu inzawm lo mah se, kan thinlung chu suih takin hmangaihna hrui chuan kan suih nghet lehzual ta a ni. An haw tur chu thui tak ka zu thlah a. Muang changin kan kal a, thian pa zam lova a lo kal ve tih pawh kan hre chang lo. Kan phun dun sep sep a, hun remchang apianga inkawm kan duh a, mang tha kan inti a, an kal liam thlengin ka thlir zui vawng vawng a. Rinteiin rem leh rem lova min rawn thlir leh thin ka hmuh chuan ngaih la thei ang berin ka han nui a. A biang tai tek mai chu hnung lam atang pawhin ka hmu thei nia mawle. Ka duhin ka lung a va han ti awi tehlul em. Damdawi inah hapta thum zen zawn kan awm hnuah chuan doctor te pawh an beidawng ve hle tawh a, Parina chuan harh chhuah tih a la nei eih lo. An sawi dan chuan a luruh keh a thitling chuan a thluak a tawn puar a, A thitling siak chhuah chu khawl tha tak hmang lo chuan tih ngam a ni si lo. A thluak tawn puar tlat tu vang chuan nikhua hria a han harh chhuah ngaihna reng reng hi a awm lo. A thisen kal vel erawh a tha a. Zai a nih thuai loh chuan damin chhuak ta teh pawh ni se mihring a tling zo dawnin a lang lo. A thawhna department lam pawhin an ngaihtuah hle mai a. An hotute thleng thlengin an rawn kanin engtia tih nge tha ber ang tiin Nuthani nen chuan min rawn thin a, sum leh pai lam an neih loh avangin rem han ruat mai dan kan hre lo hle. An director chuan an hnuaia thawk welfare fund atangin phai lama kal dan tur ngaihtuah theih a inrin thu a sawi a, beiseina sang tak nen kan nghak ta ngawt a. Doctor te pawhin a theih chuan New Delhi-a All India Institute of Medical Science, AIIMS, lam panpui a, a nunna chhan hman a nih chhung ngei a zai mai tha an ti a, a tul a nih chuan refer mai turin an inpeih reng, keini lam min nghak a ni. Department lamin an rawn buaipui a, tanpuina awm thei ang ang te sawk khawmin AIIMS lam pan phawt mai chu an rel ta a, Sangtei leh a nu kal turin an inpuah a chah a. Jennifer-i nen in lam kan lo enkawl thung ang. Mahse, vanduaina rapthlak kan ti dawn nge? Chunglam remruatna fel tak kan ti zawk dawn. Kal an tum zanah Parina chu a rawn harh chhuak thut a. Vai deuh ruaia hawi kual chungin a rawn tawng a. A tawngkam lah a fel fuk mai a, a thu luau luau a. Mak tia kan lawm hman hle laiin a thu luau luau chu a bu dawr a, khumah chuan a let thla hnawk a, mit khap kar lekah a chat thla ta der mai a ni. Nuthani te chu hmeithai an lo ni ta reng mai, uaptu mipa puitling an awm ta si lo va, mipa hna engkim mai chu ka kutah a tla ta a ni. An chhungkua chuan tun hma zawng aiin min ngaina a. Inhlawh a zin chhuah a tul a, ka thang bo vang vang hnu a ka han haw te hian min lo ngai em em a, Nuthani thleng thleng chuan naupangin nu feh haw an lawm ang mai hian min lo lawm a, ka inluah chu riah nan chiah ka hmang a ni ta ber a, inchung chu ka tal tamna ber a ni tawh. Pa ber pawisa lak tur zawng zawng te chu office lamin an buaipui vek a, Nuthani hlawh lak nen khawsakna kawngah chuan an ngaihtuahawm lo. Mahse, pa berin a kalsan thut mai hrethiam lo leh khawhara an awm chu an ngaihtuahawmna ber a ni. A ruka mittui tlak zawih zawih chang hi an ngah a, ka lainat tak zet. Tum khat chu Nuthanin, Vawra, heti hi kan dinhmun a ni ta mai si a, kan chhungkaw zinga mi dik tak anga awmin intimikhual lo la ka duh a nia. Kei lah ka chhuah reng a ngai si a, in lam hi mahni ta angin i lo enkawl dawn nia, nang lo chu innghahna ngam pawh kan neih loh hi, i naute lah heti mai hi an la ni si, a ti kauh kauh a. Ka lainat khawp mai, kan hma hun tur hre mah suh ila, rilru taka inzawmna nei kan nih tawh avangin an chhungkua lo chu belh tur dang ka hre bik lo, ka hnuk a ulh theuh mai a. Nuthan. Innghahna tlak ni lo mah ila chutianga min ngai der a nih chuan ka tan chuan thu lawmawm a nih chu. Tumah belh tur dang ka nei bik hleinem, ka ti a. Ani chuan nui chung hian, Vawra, mi i koh dan te hi thak tawh teh, zawnglai ka nih tawh hi. Mi u tawh zawk teh. Nula nu ut ut zawng a nuam miah lo a nia, a ti a, a nui hak hak a. Ni e, Nuthani hi Parina vang khan ka nu laklawh mai mai a ni a, nu upa a la ni lo, office kai reng a nih avangin tawp taka a awm a rem lo va. Chuvang chuan nalh pawh a la nalhin a la lang naupang hle reng a ni. Ni e, ka u tawh ang che, mahse Sangtei te unauin mak an ti awm, ka ti a, kan nui dun a. Chutiang tak chuan ka lakah rilru pu mahse mahni tawka intuak tumin Rilru ka siam reng tho va, ka contractor hmelhriat khan hna a neih ang ang thawk turin min rawn sawm a, ka thawh chhuah an hnena pek luh ka tum pawhin an rem ti lo va, bank ah ka dah ta zel a ni. Tum ka nei a, chu chu Rintei nena chhungkaw din a ni. Chumi atan chuan inkhawl ka mamawh hle si a. Rilru pel he tak chungin Sangtei te unau pawhin an zirlai an la chhunzawm ve zel a, hrehawm ka ti em em chu an pa dam laia an nui ham ham thin thawm hriat tur a awm ta mang lo chu a ni. Tum khat chu Sangteiin, U Vawr, ka zirlai hi chawlh sanin in nghah mai hi ka duh tawh, ka nauin a zir chuan a tawk maiin ka hria. Kei chu pasal la nei mai tur ka ni a, lehkha zir vak vak hi a tulna ka hre lo, a ti phawng mai a. Chumi tum chuan Sangtei chu fiam pawh ka tum lem lo. Ni love Sangte, i nun rem a tih chhung chu i zir hram hram dawn nia. I pa dam lai pawh khan in nghak in awm hman tak tak chuang hleinem. Tunah kei ka awm a, in lam chu ngaihtuah suh, kan ti ve ngawt a. Chumi ni atang chuan chhungkaw enkawl dan tur te, an hma bak tur te hi a nu hovin kan sawi mam mam thin a. Sangtei te chhungkua chuan min ngaina thar hle in ka hria. Kei pawhin tun hma zawng aiin ka pawhin ka ngaina tawh a ni. Nikhat chu tih tur teh chiam ka neih loh avangin zam lova ka va tlawh mai mai teh ang tiin ka va leng chhuak a. Ka rilru tak chuan kawngah Rintei ka hmuh fuh tak mialin ka ti a ni. A remchan tak leh a len pawh ka leng lut mai ta lawng. Bus tukverh bulah ka thu a, Upper Bazar a bus stand a kan din lai chuan thlang lam kan hawi a, nula pakhat leh nu pakhat inzui hi ka zu hmu a, ka han en liam mai dawn a, chu nula hnung lam atang chuan ka hriat hnu ni tlat a hriatna ka nei a, ka en reng a, nakinah chuan chu nula chu a rawn inher a. A hmel ka han hmuh chuan ka phu ta zawk a, Rintei a lo ni ngei e. A hmel chu tla deuh dek hian ka hmu a, that lohna a nei em ni aw ka ti rilru a, han koh ka tum lai tak chuan a kiang a awm ve nu chu a lo hawi chhuak a. Rintei nu a ni tih ka hriat chuan koh tuma ka ka han ang zuau tawh chu a chip leh rang kher mai. Hmana ka len zan khan ka enchiang ngam lo na a, amah hre tur tawk chuan a rukin ka mitmei hman tlat. An awmna a hlat deuh avangin Rintei chuan min rawn hmu thei dawn lo tih ka hria a, ka zau thau nge ni, ka thu hle hle thei tawh lo. Min be ngam lo mahse min rawn hmu ve tal se ka duh tehlul nen. Ka chuanna bus chu a rawn che hrut hrut a, conductor a au chat chat a, kan kal zui ta a. An nufa a an lan theih chhung chuan lehhawi meuhin ka thlir zui a ni. Zamlova nena kan inkawm Rintei chungchang kan han sawi chu beidawnna lam hlir ka hre ta mai. Zamlova chuan, Thiana, hei ka leng lut ve ta zeuh zeuh a, Rintei nu leh pa te hian an sawi dawt lo na a, kei pawh hi min lawm lem lo niin ka hre tlat mai a. Awmze nei fe a Rintei nena min zilh dun tum pawh ka tawng fo mai. Mahse, Rintei hi chu ka rin aiin a huai daih a nia, a ti a. Kei chuan, Engtin chiah nge an tih min han hrilh teh? ka han ti var a, Zamlova chuan, I hming chu an sawi lang ngai lo na a, an sawi tum chu kan hai chuang lo. A pa phei chuan, Mami, inleng te hi duh tui tur a nia aw. Kohhranah hetiang tak hian i inhmang ve a, Mite sawisep tur leh nuihzat kai tur te hi chu a der pawh a kawm loh law law hi a tha ka ti. Hetiang mite hi i lo ngaizawng ngawt ngawt ange. I inchhirna tur vek zawk a nih hi, a ti hmiah hmiah mai a. Mahse, thiana, Rintei rilru chu engti kawng mahin an kuai her hlek lo tih ka hria. A hnuah pawh eng ang pawhin ti se phatsan che a tum loh thu a sawi a ni, a han tih zawm leh zat a. Kei chuan, Ni e, Rintei rilru chu engtikah mah a danglam dawn lo tih ka hria. Mahse, ngaihtuahna chu a kal thui thin khawp mai. Hetiang kara lo inham buai ve hi a dik dawn em ni aw ka ti vang vang thin asin, ka ti a. Ani lah chuan, Aw, a hmeichhia zawk, Harsatna tawk zawk mah in a rilru a thlak loh chuan engati nge beidawng zawng hlir a i ngaihtuah? Rintei hmuh remchan hunah pawh a rilru nawmna leh hahdamna tur hlir i ngaihtuah a, i sawipui a ngai asin, A rilru tina zawng leh a phur tih rih belh tur zawngin i lo tawng pek ange, mi han ti a, zam lova tawng chuan mi a fuih thar sawt. Mipa chu pa takin chet tur an duh lo che nih leh Rintei hi kan la lawng lawng anga ni mai lo awm. Kan lak tawh ber chuan intikhirh vel hle mah se an tang rei thei awm lo e mai. A ti ta zel a, ka inngaihtuah vang vang. Thiana hnenah chuan, Ngawi teh Thiana, a nu leh pa te hi dem chiam tur niin ka hre lo. An fanu chhuan em em ngaihzawn atan chuan ka sit awm bawk em a ni tih ka hai lo. Ri theihna ka laiin ka chanchin lah hi a tha lo sawi tur a tam ve si a, ka han ti raih a. Zamlova chu a ngawi vang vang a, nakinah chuan A nu chu tlem chuan a nem deuh em ni aw ka ti a, mahse, ngaihtih that ngawt na chhan tur a awm lem lo, an ti leh a. Amah vek chuan Rintei chuan chutianga a pain a han tih chuan a chhang mai lo na a, a nu hova kan awm hnuah chuan, Nu, ka pa rilru hi a mak ka ti, Kohhrana rawngbawltu kan nih chuan misual nia kan hriat leh nunkhua lo te pawh hi theih tawp a lainat a, an that theihna tur zawnga tanpui hi kan tih turah ka ngai a. Pawng thin hrik ngawt mai hi ka hrethiam lo khawp mai, a ti a. A nu chuan, Chutiangin a haw vek ngawt hleinem, nula tlangvalna lam thil a nih chu sawi zawk. Fimkhur taka awm tura a duhna che ah ngai mai rawh, a ti a. Rintei ngaihdan a ni lo khawp mai, a ti a. Rintei te chhungkaw chanchin kan sawi kan sawi a, a changin kan inhnial a, a chang leh kan inhnem a, za lo deuha han nuih chang kan nei bawk. Eng pawh ni se, Rintei nena kan inkar chu a rual rem dawn lo tih kan chiang dun a, eng pawh lo thleng se, Rintei ti beidawng lo zawng leh amah hnema theihtawpa tanpui let tur kan nih kan hre reng a ni. Zam lo a vek chuan taka thiana Rintei thiannu pakhat hmeltha ve deuh kha i hria em? A han ti thut mai a, kei lah chuan Rintei te ina la len tlem nak a laiin a thiante phei chu ka lo hre hauh lo. Ani chuan chu nu chuan inkhawm tura an rawn sawm tawh thu che a sawi a, a han ti a, ka ngaihtuah let a, eng ang hmel pu nge a nih ka han ti leh lawi a. Rintei ai chuan a sang hretin ka hria, ngo lam deuh, hmel tha ve tak, sam sei ve bawk a ni a. Hmanzan khan kan leng min hmuh a, inkhawm tura min sawm tum pawh khan a tel ve kha, a ti ta zel a. Kei chuan, A, ka hre reng tawh lo, enge chu nula chu? ka han ti a. Zamlova chuan, Rintei thian tha ber a nia, in inkar thu zawng zawng pawh hi a hre vek tawh. Amah nen pawh kan innel tawh khawp asin, a ti a. Tunge hming? ka han tih chuan Zamlova chuan, Melody tian kauh chauh ka hria, a hming pum chu ka hre lo, a ti leh a. Amah bawk chuan, Nula fel tak, hawi zau tak a ni. Rintei nena an inkar thil pawh Hriatrukna a lo neih daih tawh thu a sawi a, Rintei chu a fak khawp mai a, midang ngaihzawng a neih awm a la hriat loh thu leh rilru nghet tak a tih tawh lam vek vek chu ti tlat mai mi a ni tih te a sawi a, KGP a an thawh ho naah pawh thil ti liam mai mai duh lo mi a nih thu te a sawi a ti ta zel a, ka ngaihtuah zui nauh nauh. Chutianga kan rin ngam tur thian tha kan han tawng leh zel chu lawmawm kan tih rualin kan hma bak en loh dan chu kan hre chiang khawp mai. Keini pahnih a inkar chu thukhat ni se, a nu leh pa vanga Rintei dinhmun tur chu ka ngaihtuah lo thei lo. A dinhmun atangin a nu leh pa te rem tihpui leh duhpui loh pasal a neih a rem dawn lo va, chhungkaw boruak chang ni lo. Khawtlang leh Kohhran dinhmun thleng pawhin rem lohna a inthuah ṭun mai. Chu zawng ka ngaihtuah a, rilru hah nana ka hman a rem chuang lo, ngaihtuah tur a tam mai mai. Zamlova hnenah chuan Rintei nena kan inhmuh theih dan tur lo ngaihtuah turin ka chah ngawt a, ani pawhin theihtawp chhuah a intiam a, kan inṭhen leh ta a ni.